kumsangka zakua somria December ni somthum pakhat khan Nicholas Patrick Berkeley hi alo pianga anu le pa hi anin nei lo awangin a u naw dang pahni Kerry le Jason anen hian anu hian ama in a enko seliana Texas muna San Antonio an chenga anu fazai hian an khosave no thei asen laia ta to Nicholas hi Naupang harwang le tuan thatak mai ani a ron lian ve deuh hreta school kal rual a han ni phei chuan boina asiam ve fo mai kumsom pathum atling chauti in juvenile criminal record po anei man nuala chungzinga chuan mi in rok le dor rok te thilruk le tlan bo te hi a hrat zual te an ne anu rengin enkol harsa ti a han ho deuh le a chang le dang kho a chang phei chuan anu zok chu kut te po a thlak deuh trok mai then Naupang te ti lo chuan ta tu te po anei thlua a kha tokin an in atangin atlan bo deuh zeu reng bok hengte awang hian Nicholas hian court lama kauna adonga juni sompalia in lan turati ane a om that du lo chuan court hian Naupang siam thatna huna da mai atum ane January ni som pathum sangka zakua somkua pali ani a Nicholas hian akum som pathum na mangmekin atuk mai hi court a in lan tur ni ani zingani a Nicholas anu chu zanlama duty awangin zinglama aron ho a Nicholas basketball khel tur chu dollar nga pe in zanria ei ma aron ho turin acha a tichuan zanlama amut lo awangin mutur chuan akal santa ani anuwa Nicholas unaw pa Jason soidanin Nicholas chuan tlailama amaron troi turin in lam aron phone a ma se anu chu alamo thila wangin akai thodu lova Nicholas chu amaron ho mai turin ati ni in asoi Nicholas khelna nia an soi basketball court hi an in atra kilometer khatle achan ve velek ani a ke aron ho mai po chu a om ve viau tho mai ma se chu Nicholas le achung te anin biak na hnung ber aloni ta ani chutia Nicholas an in aron thlentak silowa chuan achung te chu an mang ang ta hle a chuti lai ero chuan Nicholas mizia enin le ama a tlambo zeu alo chin to thina wangin tuman abo tak an ring lova tuna po atlambo satlia mai nia ngain nireivak lo nuwa aron le mai an ring ane police tenge ngai dam po hetiang tho hi ane wangin Nicholas chu zon mai po an tumbik lem lo ma se ni liama kar liama thla hiala liam chung po in Nicholas mel reng mu tur alo om silo police te po chuan atlan bo ani la ring rutak si chung chuan Nicholas chan chin chu an ngai event rutan ta a ma se a chan chin hria tur awangin hanzon mai na tur an van khop mai Nicholas abo atangin thlaeng moza ta liam ta a u Jason chuan police te ron phone in Nicholas chu an garage chunga ron lu atum lai a hmu thu asoya police te rang takin an ron kala ma se Nicholas hmu chu soilo a garage lu ruk tumna om hnu ma taknial po an hmulo police te chuan engtikai mo chuan Nicholas chu alaron in lan mai an la base ei thova abo lai hian kumsom pathum mi ni in fitli le inches riata sang ani a korvar ha in ke korong duk a ha thunga iptesen no a bok anu chuan tu emonen karin an tlan bo dei ani aringa ma se chu po churin thu mai ani si anu le unaw te ba ka achung le khatte chuan Nicholas chu aron ho mai ring thin ma se hunte alo liam tam tak deuh to awang le kum hial te alo ve tak nu chuan athi ani te an ring ve ta a chu wangin an fapa an unaw pa an hriat reng na po chu are ve hreta in chung khura po achan chin an soi tlem ve ta tial ta Nicholas abo atangin kumthum aliama tu khachu achung te chuan phone call danglam tak mai an dongnol maya chu an rin lo lutuk thil ani Nicholas chu dam takin hmule anita phone chu Nicholas fernu carry in alo changa mi panau pangkum som paruka upa chu October ni sari sangkha zakua somkua pasari khan Spain ram Linares adam taka mu ani thu aron trilta ani mi panau pangan soi hi atong claim hle a ma se sipai tu emo in US atanga aru bau thule Spain rama hruain sex slave ni tur a hral thu asoya
Mase vane thak takin an mani chhortu te atanga atlan chu aruk nuwa police lam abe popa aming Nicholas Berkeley nia asoya wangin police ten Naupang ani ang rual bo record rang enin achung te hi an ron be popta alo ni an naw huneng mo chen bo to thiang hiala an ngai to tuna aladam ti an han hriat chuan achung te chu an lom hle mai Nicholas Farnu Kerry chu anutrapa hanlam tur chuan Spain rama athlok chho ngala chutia u naw kumthum hnuwa in mule chu Kerry chu alom ema anutrapa chu apom chunga chuti lai ero chuan Nicholas ero aril hai angreng hle a tongpo atong klem hle Kerry nen anin mu lai hian kor ahak thua truna lukhum akhuma tarmidum abun bok chutia nga maksak angreng taka om chu Kerry chuan arethiam thowa anutrapa tornara phlak tak mai chuan ama a rilrufel tok lona asiam ne in angaya akhongai hle thung Nicholas ahmu don hian an Naupan lai thalak hlui tam tak akeng trewa chungte chu Nicholas chu hmu tirin an hun kaltua an chung kodin hunle an chanchin chu aril miala anin lama ho thuaya anule anutrapa Jason mai baka an chung le khat dang te ma a Nicholas mel hanlan tirwat chu angak hlel to ane kumthum lai mai do tu le enkol tu nei lova om an naw chu an mani in chunglum nge ya mangai na le duat na nen enkol na dong le thuai se adu ane Kerry le Nicholas an US an han thleng le chu fapatlan bo hole ang main an chung te po an lom nge mai ama no pangsual tak le chim om tak ani na zong te kha an thei ngil sak to a tuna chuan bultan thale turin an du ane Mase chuti lai thungero chuan Nicholas chu anin chung khora chuan a in thlarung ruriawa thilhan ti vel po chu khorchang anei le tlat thin Mase achung te chuan a thil ton rap thlak taka wangin anun a in thlak na sa hle a an ngai maya aril rulam po in ator pha hiala an ngai wangin an threthiam zel thung ama Nicholas ngei na soidanin voitam tak soisak ani a pongsual hial tokin French chong chau mang turin an ti a English a atong chuan an vorhep zel thin tum khat phei chu damdoi experiment ti nan an manga amita chuan damdoi tui engemaw hi an thlora hewang hian Nicholas amit pol ram thin po abuang pha ta ni in asoi heti khopa alo tuarna sa chu achung te chuan Nicholas chu an khongai hle a thileng po a zeilo na khorna le ain thlarun na te chu a thil ton rap thlak taka chuan an pu sak vek to mai ani ni le thla aliama Nicholas po achung te bul San Antonio khwa chuan chengin nunpa ngai azo tan le meka high school te kal thale in thian thar te po achar chho zela bial nu thleng po in aron nei veta chuti lai na chanchin mak tak le rap thlak tak mai chu TV show bot sai thin tu hard copy ti chuan an lo riatin interview puya anon soma ama interview tur hian Charlie Parker anon tir bok ti chuan huneng mo chen chu Charlie Parker chuan Nicholas chu a han interview ta a chanchin mak tak rap thlak si ngai nom bok si te chu Nicholas chuan a han soi para a soi thiam te lul nen a interview pui tu Charlie Parker ero chuan ngai tu adang dei anei ti hriat tak hian angai sak tok lo hle a interview zawa annuwa Charlie Parker hian Naupang kumsom pathuma upa Nicholas Berkeley kha ami hriat thin ani a ma se tuna tlei rol kumsom paruka upa Nicholas Berkeley hi chu ami hriat thin kha ani thein a hriat lo thu apuang ta ama a hriat Nicholas anglo takin tunami hi chuan hmuldum aneya abit menga buanga chu mai baka an beng pian mang le apar adan ain anglo dai bok chuwangin Parker chuan he Nicholas inti hi spy ani hial arin thu asoi chuak ta ani heti hun lai vek hian achung te ve thung chuan Nicholas chu an naw ngei kha ani an ti ve thunga athil lo pal tlang rap thlak taka wanga aril rufel tok lo na nia an hriat siam thatnan psychiatrist nena an local tir ve a therapy alo la ve mek bok mase psychiatrist indu to ka anung chang a hanzir chian nuwa Nicholas Berkeley an asap tong mana French ophoi amang tlat mai chu thil dik theini in a sheta big lo English man narama English mang anu in a enkol seliana chuti chung chuan a hnuwa kumthum leka omna French accent amang tlat mai chu ni thei ngangin a hrelowa FBI lam a hriat tirta ani angai dan chuan hepa Nicholas Berkeley atia in chal hi
kumthum kalta abo kumsom pathuma upa Nicholas Berkeley kha ani theilo ti hi ani ve ta thlat chutia FBI bertashia tir anhani taka chuan anni point Nicholas chungte chu ronbengal thuain thilfel tok lawa om theiani ti in anon rila annau Nicholas chu annau bota Nicholas kha ani nge yem ti lo finfia thale a lo chik deuh turin anron ti ani Mase Nicholas chungte lam hian engma rin hletna an nei lo thule annau nge ani thu in an chang le ta tin Nicholas Fernu Kerry Page chuan kanutrapa nge ani a kachiang ani ati a chutiang bokin Nicholas nu le u nau pa Jason Page chuan DNA test po ti angai lo kan chiang alom an ti ve bok chuti lai ve thung ero chuan pupar kar ve thung ero chu atranna khan alatang ko ve hle a tol mai atum bik lo athil mu chua thar chu Nicolasa anti hi Nicolasa anilo ti hi ane ti chuan tuma ti boilovin ama chui chuan a chui ta a Nicolasa chu akalna azuiru in a fingerprint ane theita hlawa ti chuan kumthum kalta lo bo to Nicolasa fingerprint khol puilamin an lo von that nen chuan khai khenin a in mil lo ani ti a hreta ane chu vele Nicolasa chu bia in mu puya a soma ani hian alo pom ve mai bok he an pahnia in mu na hian pupar kara chuan nasataka adopt nuwa Nicholas hi in puangin Nicholas Berkeley nilovin alema changmai zoka a ming tak chu Frederick Bordina ani thu asoita ani Nicholas khaladam se kumsom paruka upatur chia ani a mase Bordina hi tuna kumsom ni palila ya upa ani thung tinama hi French mini in Interpol po in mi alo bum fo to awanga anzon mek alo ni a hun masalam po in mi rang lem lo changin thil sual alo tinual to a henga thil sual ti te hi atlang puin thil ruk lam ane Nicholas chungte tan chuan thil riat thar chu pomhar an ti hle mai Kerry le Jason amol chu pomhar ti tu an ni a Nicholas anu point Nicholas ania an ngai an lo chem pui man nual to chu afapa ani lawang ti chu rin har ati takzet ane engpo chu ni se Frederick Bordina chu police te chuan anron manta a diklo taka passport a siam awang le mi abuma wangin kumruk chung tang tura achung thu rel sak ani ta ane jela tan chung hian jail phone mangin mi bum le chu ala tum thowa mi bote chu an omna a hriat thu te soin anron chhuah theini chuan achung te hnena a thlen thei tur thu asoi chiama mase heng thei engma adiklo ani ti police te chuan an finfia le tavek bok kumruk USA atan hnui hian France rama thonho ani ta a annuwa achanchin hriat ani le danin France rama thathum chi om man ti in French ram Naupang kumsom pale upa Leo Bailey achung tena achanchin an hriat tak lo lem chan atum le a mase hero a hlotling zo talo annu a Frederick Bordinan ama chanchin asoidanin thilsual engamawangin Interpol lamin anve meka chuti lain thildang te nawa Spain police ten anram Linares muna anlo mana aming diktak le ani na diktak asoi chuan Interpol lama hriatir anhingal don si a jail tang mai thei ani ti in ria in US lam mi ni angin ain soita ani Spain ram law enforcement te hnena chuan US atang tlan bo ani thule tuna achung te hnena let adu to thu asoita ringota Spain police te hian aming le address an hanzo ero chuan US lama zan ania wangin achung te chu a contact theidon chuang lova chu wangin atu khowar huna engkim a ril vek tur thu in a chang ta ane zan ani a Bordina chu police sergeant pakhat anga insoin US Police Department rang chu abekwal chiama Naupang bo pakhat a hmu thule chu US lam mi ani a tunge ani a hriat du thu asoya ani chuan mi bo record and vek chu a boi thlaka wangin National Center for Mission and Exploited Children lam be mai turin an lo ti a chumi zuzui chuan NCMEC chu Bordina hian abeta a ti chuan anni lamatang hian Nicholas Berkeley chanchin mai baka a thalak telamin anei theita ane Bordina hian Nicholas an theinan a theiang angin a intidang lama asampo abuangin aron thlak pok
Nicholas chu kum thum lai abo to awangin nasatakin a hmel le a pian phung adanglam thei ani ti a hria a chu chuan tlemin in rin tok na pema se an kum a in thlau deuh em awang chuan Nicholas chung te chuan an fapa le an unau pa ani lo ti an hre chuak mayang ti ero a hlau thong ve hle engpo chu ni se ati chu ati to a ati tlang angai Nicholas Fernu Kerry in Spain rama anutrapa ngei ani le ni lo ron fia turin aron kaldon ti a riat phei chuan a hlau thong ve hle a alem chan na an riat chu vai chuan jela atang don ti chiang takin a in hresa boxi a chu wangin a thil ti chu pam tu le mai adu wangin police kutata chu atlan chuak ta hiala ma se police te chuan reilo te chungin an man le ngala bordin chu KC an lo nga puile ta ane bordin hian anun hi aning viau ni in a in soya Nicholas lema achani hian nun thara anun thei a beisei ni in a in soi bok bordin hian Nicholas chung te hi afak lo le a an chung ko member an pom mai thei kha mak ati thu asoi ama lam tura Spain huna Kerry aron kal tumpo khan anin mu ma hotin an chung ko chanchin chu phone mangin a ril hrepa tin anin mu vele thalak nen lam an chung ko chanchin chu a ril fiale chiam bok hewang hian Spain rama judge ten a chung te chanchin an zo tumpo in bordin hian a chang dik deuh vek han chang dik lo hlom se chuan bordin khan Spain ram kha a chu san thei kher lowang bordin le Nicholas chung te pian phung le nun zia hian danglam na atam hle a thali chau bordin hi Nicholas lem changin USA hian om man ma se an thenom khoveng te chuan Nicholas ni thein an threlova a chung te ngei po voi tam tak an lo hril man to ma se ani hian an pom thlat lova chu mai po chu alani lo law enforcement lamin DNA test manga finfia mai tura anti po in an nial fi thachak mai hei hian mi tam tak rin hlelna ati zuala Nicholas chung te hian bordin hi Nicholas ai o tur hian an lo du ve hrim hrim em ni ti zona po tam tak a om pha ta ani mi then khat chuan chin hriat lova Nicholas bo chung changa khan a chung te Berkeley family hi an ring hlel no a heti khopa Nicholas ai o tu bordina an lo pom thei mai na chan hi police te Nicholas kha a thilo ani ti ring se ti chuan a that tu po engtin ma ron chui zui lo se an ti na ani ve thei tlata heba ka hian mitam tak ten Nicholas that tu nia an rin chu a u nau pa Jason kha ani tatlat bok ani kha cocaine addict ani a mithin chetak ani bok bordin ngei po in Jason a chau kha a chung ta zinga Nicholas ani lo ti a thoya soilang tu ani thu asoya Spain atanga Kerry nen an let tumpo khan Jason a in chunga alu chu good luck ti in alo chibai ni in asoi bordin chu Nicholas ani lo ti an riat chuan nuwa FBI lam ten Jason a thu an zo fiana po ani hian engkim a riat vek to thu le a chung te chu a hril du lo thu asoya chu ba ka an thu zo chu engma a chang thadu lo a chung ten heti taka bordin chu Nicholas ani a an ngai lain engwangin Jason a hian ani lo ti alo riat chen sa em ni anaw Nicholas hi damin aron hole to don lo ti alo hrelo vek zo kem ni ti chu mi te so na ani a vandoi thlak takin FBI ten bordin chung chang an chui zui lai hian Jason hi drugs overdose awangin a thi ta hlawa zo na zo tur an langa te reng nen FBI te tan chuan a poi vong ta mai FBI ten bordina an komna chuan Nicholas kha achung tenge in an tha arin thu asoya hei hi adik po an ring ani amai ro chu tual tha chung changa investigation kal pui ngal ni ma se evidence mumal awm silawa wangin FBI lam chuan an top san le ri ta ani kan video te melo thir sak thina wangin in chunga lom thu karon soye